in September ni somni sangni somni pathian ni a intermediate Zirlai tur chu Zirlai somthum pani na Paulan kohhran a soidan ti ania chher tur hi munthum ami ape a pakhat hi ka chhiaranga pahnih hi inlama inlo chhiar ve donia pathian thu thiang hlim lo ngai thlang u korin thon khat bungthum chang som paruk le som pasari pathian in ni le pathian tharau nang ma nia reng ti in shelovem ni tupo in pathian in chu ati kholo chuan chumi chu pathian in ati kholovang pathian in chu athiang hlim si a chu in chu nang ma ni in ni e ti khani a mundanga mi pahnih hi FSC bung ni chang som pakwa le FSC vek bungli chang som pakhat le som paruk ani hi in lama in lo chhiar ve donia pathian hi ma sa khanin kanzir kha in la shevekin karinga thutlung thara pathian kohhran te ti kanzira I kohhran soina hming chen khat te po kha kanzir nge a vuina chuanin rongbol turo pui tak ti ko Paulan engtin nge kohhran a soidan kanzir ve thung dona uluk devin in lo ngai thladonia pakhatna chuanin kohhran chu pathian nungbiak in ani ati a Paula khanin kohhran chu pathian tharawa kan biak na le ama kan biak na hmun ani awang khanin pathian nungbiak in ati a Paulan he thua soilai hianin Jerusalem temple lungshang shang in rem khom rem taka in tiang chho kha ani zia kha ari ruwa khanin angai to ani kan ashata ani in ashata Krista kohhran po hi lungrem shang shang om khom kan ni a zute chu zudate zentelte mi hausa deute mi rethei deute mi chhiale mi pate upalamte no panglam deute angkhat veka kan om khomna kan in pol khomna pathian kan pol khomna hmunani wang khanin kohhran hi pathian nungbiak in ani kan ti ani panhina chuanin kohhran chu pathian chhungkwa ani atile a Paula khanin Iswa Krista pathian fapa thina le thole na awang khanin pathian fa awwa kan ni a pathian chhungte kan lo nia chumia chuanin fa upa ber unau zinga piang ma saber Krista rolwa puitu kan lo ni ta chumi chuanin pathian chhungte a khanin minnem hetani ringtu te chu rinna chhungkwa kan ni a Paula hianin moidavin Bible khan lo se heti hianin mi khwale mi cha mei in ni to lawa mi thiang hlim te nen chuan twal khatle pathian chhungte in ni zokani ati kha kan huani FSC bung nia khanin pathumna chuanin kohhran chu Krista taksa ani ti khanin Paula khanin soile a Zirlai masalama khan kan lo soi zo to a Krista chu kohhran lu ani a kohhran hi Krista taksa ani ti kan zir to a ringtu Christian kohhran mi te chu taksa bung shang shang in mamo ton cheu ani a ani ang hianin kan taksa po kutte kete mitte bengte apeng shang shang kha kan nei ni kut chau te khanela ama chau khan omzia omdon lawa ke chau po nela omzia omdon lawa chutiang che chuanin kohhran mi te po ringtu te po kha keimani chau chuanin omzia omlawa intifam kimton tur kan ni a in mamo ton cheu kan ni ti na ni chu chuanin Paulan kohhran chu Krista taksa ani ati hianin ngai poimo deuh pathum aneya chumi chu point pathumina in chena pakhatna chuanin Krista chu kohhran lu ani thule thu nei nate nei tu ani thu ani a Krista chu kohhran nei tu ani a kohhrana hian a thu bera nei tu bera ni ti na ni a apahni na chuanin taksa peng pakhat a peng tam takte in pum khatna thu ani a chumi omzia chu mi shang shang kan khoma kohhrana khanin ma se in pum khat vek ang khat vek kan ni ti na ni a pathumna chuanin rongbol na peng shang shang manga peng tin te in ti chak ton tur kan ni zia kha Paula hian angai poimo ema kan rongbol na chu eng po ni se chan tu kan ni emo tholom khon tu kan ni emo khwang pu kan ni emo zai hona kan telani emo kan va in khom shim po kha kan rongbol na vek ani a khang kan rongbol na a khanin in ti chak to na in fui ton tur kan ni zia kha Paula hian a soya heng kan soitak pathum te kha Krista taksa siam puitlin na turin Paula hian apoimo atini chumi omzia chu Krista taksa chu kohhran ani ti kan soito a khami kohhran alo puitlin nang kohhran zik twa kohhran puitling takan lo ni theinang khanin khang pathum te kha kan zom kha apoimo em ani palina chuanin kohhran chu Krista mo ani atia Paula chuanin Paula hianin Krista le kohhran in zom na hi mo le apasal ne na anin zom na ang khana te khina
mole apasal chu nupa inzomna kan ti theyanga Christian kohhran a hmangaya kohhran tan tuara inhuam ema kan tan tuarna sa ema kohhran pok kha khat khami ani awang khan a hmangai na kan chan let nan khanin Krista tan kan invong turania Krista tan kan inti thiang himanga mo nupuina apasal hena a intuluta a invong thiang hlim tlat ang khanin ke ni po kohhran khanin kan inti thiang hlimanga kan invong tlatanga Krista tan khanin kan invong thiang hlim turani chu chuan khang kan soitak zong kha kohhran hming sang te kha Paulana soina kha kohhran angai poimo ziate kohhran angai hlut ziate atar rang chiang ema heng sang te hianin kohhran nei tu chu Iswa Krista ani ziate mingko mua chu kohhran ro puina chan berania Paul dangte angkha ani lauzia kan hu theni Paul dangte chu mi sang ani tu te ania ma se ke ni kohhran chu kan ani tu kha Iswa Krista ani awang khanin aro pui bik ema athiang hlim bik boka tin azaom bik boka ni ti kha voina kan zir chwa turani khangzong kha kan zirlai ani athuvon hi kada chiaranga ka chiar zwa inlo soive zel donya Korinthon khatbung thum chang som paruk le chang som pasari ania pathian in ni le pathian tharau nang ma nia reng ti in shelovem ni tu po in pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu pathian in ati kholovang pathian in chu athiang hlim sia chu in chu nang mani in ni e ti heran thuvon ani a tin in ngai thachange chalo zona kan in zo tanga I pakhat na hi Paulan kohhran ni na asoi kongli kan zirte kha han soi te ti ani a avai kha apali kha chuan shat ala har do mai theya in shat ang kha lo ngai to ula achan na karon soi don ani achan na chu pakhat na chuanin kohhran chu pathian nung biak in ani ti ani a pahnih na kha in la she them o pahnih na chu kohhran chu pathian chung kwa ani ti ani a chuan pathum na chu kohhran chu Krista taksa ani ti ni le a pali na chu kohhran chu Krista mo ani ti kha ni a tin a pahnih na chuanin Paulan kohhran soina na hming sang a man te khan enge min ko mu ti ania heta a top lama khan kan soya kohhran chu Paulan a soina sang kha min ko mu chu Krista kohhran chu Krista nei tu ani zia ti kha min ko mu ani kha chuanin pathum na hi soikim ro ti ani a fill in the blanks ang kha ani a mithiang hlim te nen chuan tual khat le dash in ni ta zoka ti ani a achan na chu pathian chungte ti turani mithiang hlim te nen chuan tual khat le pathian chungte in ni ta zoka ti turani khati zong kha voin a intermediate zirlai kan zir theita chu ni e